Awle, ngaithlatute chibai leh vek ule. Hmanlai hian thingtlang khaw pakhatah hian nula hmeltha tak mai Josie-i chu a awm a. Sangha mantu mi rethei tak chhungkua lo piangin a nu leh pate chuan an duatin an hmangaih em em a. Rethei hle mahse an fanu tan chuan an tih theih zawng zawng chu an tihsak vek thin a ni. Amaherawh chu chutiang chu ni mahse Josie chuan a nu leh pate hmangaih letna chang pawh a hre lo va, amah chu a inhmangaihin a hma a sial em em a, a hmel lan dan ringawt chu buaipuiin darthlalang hmaah a inchei hlarh hlarh reng a. A nu leh pa te chu buai hle mah se engmah a tihpui ve ngai miah lo a ni. Chutiang chuan hun a lo kal zel a, Josie chuan kum 18 a lo tling ve ta a, a piancham lawmpuina thil pek tur kengin a nu leh pa te chu Josie pindanah chuan an va kal a, Josie-in a nu leh pa te a lo hmuh chuan Thil tha tak an pek ringin a hlim em em a, a rilruin thil chi hrang hrang te a lo suang tuah nghal a. Vawiin hi ka tan ni ropui tak a nih avangin ka nu leh pa te hian thil special tak min pek ngei ka ring a ni. Eng thil nge ni ang aw? Kawr fual mawi tak nge ni ang a? Tle reuh hlu tham tak zawk ni ang le? tiin a ngaihtuah a, mahse a beisei ang chuan Thil chu a kal ta miah lo mai a, a nu leh pa ten thil pek an ken sak chu a han hawn chuan tuipui chhunga thil chi hrang hrang hmanga siam thil eng tle sep sep chauh chu a lo awm a. A thil pek dawn avang chuan Josie chu a lungawi lo hle a, a nu leh pa te hnenah chuan, Hei zawng hi maw, thil hlu tak ka lo beisei ve asin, heng thil hi chu ka nei teuh tawh alawm, engati nge kawr mawi tak te min pek zawk loh A nih loh pawhin lunghlu atanga siam tle reuh mawi tak te pawh chutiang chu ka duh zawk daih a ni a lo ti a. A pa chuan, Josie, hei hi thi mawi tak a ni lo vem ni? tiin a lo chhang a. Josie chuan, Thil mawi tak i ti elaw? I mitah chiah a mawi tihna a nih chu. In pahnih hian Min ngaihtuah tak tak lo va, eng nge ka duh zawng le? Ka mamawh pawh hriat in tum bawk hek lo, a ti a. A chhuak tau ta bur bur mai a ni. Tichuan, an in atang chuan Josie chu a kal chhuak a, lui kamah chuan a kal kual vel a. A piancham thil pek thi chu a en apiangin thinrimna leh mahni inkhawngaihna in a khat thin a. A lungawi lo em em a, engati nge ka van duai bik em em le? Engati nge mi hausa chhungkua ka lo pian zawk loh le? Eng thil nge ka tihsual le? a ti a. A thinrim em avangin tuipui kamah chuan a thi chu a paih ta daih mai a. Lui kamah chuan a thu a, lungchhe takin a tap ta ringawt mai a ni. Chutia beidawng taka a ṭah lai chuan tuipui chhung aṭang chuan tlangval hmelṭha tak mai hi a lo lang thut mai a, chu chuan Josie chu a chhung nasa hle a, mak ti em emin tuipui tlangval chu a en ta reng mai a. Tlangval chuan Josie chu a be ta a, Nula hmelṭha, engvangin nge i ṭah a? a ti a. Josie chuan, Tunge, tunge i nih? Engati nge tuipui chhung atang khan i lo chhuah a? tiin mak ti takin a zawt a. Tuipui tlangval chuan Josie hnenah chuan, He tuipuia roreltu hi ka ni alawm. Helai hmun ka kal pelh dawn lai hian i lo tap lai kha ka hmu che a, tanpui che ka duh ta a ni. Engmah ngaihthat lohna tur a awm lo ve, a ti a. Josie chuan, Chu chu tak tak a mi, kawr fual mawi tak tak leh tle reuh tam tak neih ka duh a, mahse, ka nu leh pa te chuan chutiang thil chu min pe thei si lo a ni, a ti a. Josie thusawi a hriat chuan tuipui tlangval chu a lungawi hmel hle a. Josie hnenah chuan, Chungte chu ka tan chuan a awlsam lutuk alawm, tuipui chhunga ka lal inah lo kal ve la, I duh apiang chu i nei tawh mai dawn a ni, chu chu i duh dawn em? a ti a. Josie chuan, Aw, teh reng mai, ka duh e. Mahse tui chhungah chuan engtin nge rei tak ka awm ve thei ang? Ka thaw a cham mai dawn asin, a ti a. Tuipui tlangval chuan, Chutah chuan harsatna a awm lo vang, tunah hian min lo zui rawh le, tih pahin a kut chu Josie chu a pe a, tui chhungah chuan a kai lut ta a. Tuipui tlangval chuan a dawi a han cham a, mitkhap kar lekah chuan Josie nghawng chin chung lam zawng chu. Puarpawlengin a khuh a, chu chuan tui chhunga a thawk theihna turin a pui dawn a ni. Tichuan, an pahnih chuan tui chhungah chuan an hleuh lut a, tuipui tlangval chuan tuipui thuk lam pan chuan Josie chu a kalpui zel a, a lal in ropui leh mak taka hruai chu a tum ber a ni a. Tuipui chhunga lal in ropui tak a hmuh chuan Josie chuan mak a ti hle a, a hlimin a phur em em bawk a ni. Tuipui lal chuan Josie hnenah chuan, Hei hi ka lal in chu a nih hi, tunah chuan i thil duh engkim awmna hmunah chuan kal duh ang le, a ti a. Lal inah chuan a luhpui ta a. Josie in a hlimpui em em tur pindan mawi takah chuan a luhpui nghal a. Chu pindan chhungah chuan kawr fual man to leh mawi em em mai te, tlereuh chi hrang hrang mawi tak tak hlir mai chu a lo awm teuh mai a ni. A thil hmuh avang chuan Josie-i chu hlimna in a khat a, a nu leh pa te mang an tur zia leh an lungngaih tur zia te chu ngaihtuahna chang pawh a hre lo va, amah chauh inngaihtuah thin a nih avangin a duh ber a hmuh takah chuan a nu leh pa te chu a hre chang tawh lo reng reng a ni. Tichuan, Josie chuan kawr leh tlereuh te chu a enkual vel a, a hlimin a phur em em a, a au chul a, A van makin a va ropui tak em! An vai hian an mawi tak zet a ni. Hetiang taka tam kawr mawi leh tlereuh man to hmel te hi hmuh pawh ka la hmu ngai reng reng hleinem, a ti a. Nuam a ti em em mai a ni. Chutia hlim taka a awm lai chuan a nu leh pa te erawh chu Josie-i an hmuh zawh loh avang chuan an mang ang em em a. Hmun tinah an zawng kual a, mahse, khawiah mah hmuh tur a awm si lo va. An fanu chungah chuan thil tha lo a thleng palh ang tih an hlau em em a. Josie nu chuan a pasal hnenah chuan, Pa a, Josie hi khawnge a awm ang le? Rei tak kan zawng tawh chung pawhin khawiah mah hmuh tur a awm si lo va. A chungah thil tha lo te thleng palh ta se, ni lo, ni lul suh se, chutiang chu ngaihtuah pawh ka ngaihtuah ngam lo va ni, tiin mang ang takin a sawi a. Josie pa chuan, Ni e, a ngaihna ka hre bik lo a ni. Pawn lam boruak lah a hlauhawm si a. Tun hnai maia mi sawi ka hriat danin heng lai velah hian tuipui ramsa hlauhawm tak chu an hmu niin an sawi leh nghal a. Ka hlauthawng khawp mai a lo ti ve bawk a. An nupa chuan an lungngaiin an mang ang dun hle a ni. Tuipui chhungah chuan mi fel tak anga lang tuipui lal chuan Josie-i chu a thil duh engkim pe mah se, lal inchhungah chuan a khung bet tlat a, pawn lama kal chhuah chu a phal tlat lo mai a, chuvangin Josie chuan hrehawm a ti telh telh a, a nu leh pa te chu a ngai tawh em em bawk a, an inte tuipui kam te chu a mitthla ah a lang uar uar a, a lungngai ta hle mai a, tuipui lal inneitu in A khung bet tlat mai chu mak a ti hle a, Enga tinge ka chhuah hlek pawh a phal tlat loh le? Ka ning tawh tak zet a ni. Ka nu leh pa te khan min ngaihtuah hle awm si a, kei pawhin ka ngaihtuah tak zet a ni, tiin a ngaihtuah a. Chumi lai chuan tuipui lal chu a lo kal a, Josie chuan lal in atanga kal chhuah chu a lo dil nghal vat a. Tuipui lal chuan, Josie, Helai hmun chu enge ang i tih? Nuam i tih hmel em? tiin a lo zawt a. Josie chuan, Nuam chu ka ti a, mahse, khawiah mah ka kal thei si lo va, chu bakah ka nu leh pa te ka ngai tawh em a ni. Chuvangin, lal in hi chhuahsan a, kan ina haw ka duh tawh a ni, a ti ta a. Josie thusawi a hriat chuan tuipui lal chu a thinrim ta hle a, a inthunun thei ta lo va. Josie-in a hmuh lai ngei chuan tuipui ramsa ṭihbai awm takah a chang a. Josie-i hnenah chuan, Helai hmunah hian i thil duh apiang te ka pe che a, chuti chung chuan in ina haw chu i la duh cheuh va maw? Eng thil chiah nge i duh le? Awlsam taka i haw mai theih i ring em ni? Chutiang chu a thleng ngai lo vang. I dam chhungin helai hmunah hian i cheng reng tawh dawn a ni, a ti ta khur khur mai a. Chutiang hun hlauhawm takah chuan Josie chuan tih tur ber pawh a hre lo va, a chi ai nasa hle a, tlan chhuah tumin a theihtawp a chakin a tlan ta thut mai a ni. Tuipui ram sakawlh chuan Josie chu a au zui a, I tlan chhe vel a maw? Vengtute u, lo man ula, kalhkhum nghal rawh u, khawiah mah a kal tur a ni lo, a ti ta a. Josie-i thui pawh a tlan hma chuan vengtute chuan an man leh ta a, rangkachak bawm chhungah an kalh hnan ta tlat mai a ni. Vengtute chuan Josie chu uluk takin an veng a, Josie chuan amah vengtu chu a au va, Khawngaih takin min ngaidam la, min kaltir hram rawh tiin a ngen lawm lawm a, mahse vengtu chuan a lo ngaihsak duh miah lo va. Josie chu a lungngai telh telh a, an in a chhuahsan vang leh ramchakawlin a thil duh pek a tiam vanga engmah ngaihtuah chiang lo va a lo zui mai avang khan a inchhirin pawi a ti em em a. Chung thil avang chuan dinhmun tha lo takah a din phah ta a ni. Josie i lungngai taka a awm lai chuan a tanna kawngka chu a lo inhawng a, pitar pakhat fel hmel tak chuan Josie tan eitur a lo chawi lut a. Josie hnenah chuan, Nula, chaw hi ei rawh le, tlan chhuah chu tum duh tawh suh. Tuman helai hmun hi an chhuahsan thei ngai lo va nia, a ti ta a. Chuta tang chuan nitin a hun ngai zelah Peter chuan Josie chu eitur a va pe ta ziah a, zawi zawiin an pahnih chuan an inpawh telh telh a, an titi dun thin a. Josie chuan Peter hnenah chuan, Mi tha tak i ni tih ka hria a, engati nge kha ramsakawlh tan khan i thawh a? tiin a zawt a. Peter chuan, Fanu hmel tha tak, nangmah ang rual vel hi ka nei a. Nikhat chu a bo thut mai a, hmun tinah ka zung kual a, mahse, ka hmu zo ta lo va. Tichuan, he tuipui ramsakawlh chanchin an sawi hi ka hre ta a. Helai hmun ka thlen theih nan hian nula hmel tha tak angin ka inchei danglam a. Tuipui sakawlh mit ka lak theih nan chutiang chuan ka ti ta a ni. Ka beisei ang ngeiin ani chu a lo kal ta ngei a, helai hmunah hian min hruai ta a ni. Mahse, helai hmunah pawh hian ka fanu chu ka zawng hmu zo ta chuang lo va, a tawpah chuan tuipui sakawlh chuan ka thil tum chu a hre chhuak ta a, tih luihna in a ei siamtu atan min hmang ta a. Ka haw leh min phalsak ta lo a ni, tiin Josie-i chu a hrilh ta a ni. Pitar thusawi a hriat chuan Josie chuan nu leh pa ten an fate an hmangaihna thukzia chu a hrethiam ta uar uar mai a. A nu leh pa ten an hmangaihzia chu a hrechhuak a, a tan an tih theih apiang an tihsak chung pawhin ama hma a sial em avangin A nu leh pa te chu rilru na tak leh beidawng takin a siam fo thin a ni tih te chu a hrethiam ve ta a. A nu leh pa te an hah hle chung pawha puih ve a lo tum ngai miah lo te chu pawi a tiin a inchhir tawh hle a ni. Tichuan, Josie chuan Peter hnenah chuan a chanchin chu a hrilh ve ta a. I sawi ang chuan kei pawh keima thuin ka kal bo va, ka nu leh pa ten ka pianchama thil pek min pek chu ka duh loh avangin ka paih bo va, chumi avang chuan helai hmun thleng tur hian bum ka nih phah ta a nih hi. Tunah chuan ka thiam loh zia ka hre chiang tawh hle a ni, a ti a. Pitar chuan, Hei hi i thil sawi chu a ni em? tih pahin Josie-in tuipui kama a paih tak. A nu leh pa ten an thil pek chu a entir a. Josie chuan, Aw ni e, a vanneih thlak hle mai. Engtin nge he thil hi i kawl thei a? tiin Pitar chu a zawt a. Pitar chuan, Lal in pawn ka tihfai laiin ka chhar a ni. Kha le, nangmah nei leh tawh zawk ta che. Lungngai miah chu aw, i chungah hian i nu leh pa te chu an thinrim miah lovang, tunah pawh hian an lo nghak reng ang che tih ka hria a ni. Nu leh pa, mahni fate hmangaih lo an awm ngai hleinem, tiin Josie chu a hrilh ta a ni. A nu leh pa te thil pek chu nei let leh tawh mah se, Josie rilru chu a la nuam thei chuang reng reng lo va, a inthiam lo em em a. A nu leh pa te hnena ngaihdam a dil theih nan an ina haw chu a duh em em a ni. Tichuan, Josie chuan ruahmanna tha deuh a nei ta a. Peter hnenah chuan, Ka pi, helai hmun atanga kal chhuah hi i duh em? tiin a zawt ta a. Peter chuan, Engtin nge niang? tiin a lo zawt let vat a. Josie chuan Peter chu a hrilh ru ta a, Hei chauh hi i tih tur chu a ni mai, chuan hetiang hian i ti dawn nia, a ti a. tih dan tur chu hrilhin a ruahmanna chu a hriattir ve ta a. Josie ruahmanna ang chuan ei siamtu pitar chuan vengtute ei turah chuan mutna damdawi chak tak mai a lo telh ru a. An vaia an muttui hun chu an nghak ta ran mai a. An muhil chiang ta tih an hriat veleh chuan Tuipui ram sakawlh lal in atang chuan an tlan chhuak dun ta a ni. Tichuan, Josie te pahnih chuan tuipui chunglang chu an han thleng ta a, tlan chhuah ngei tumin an theih tawp a chakin an hleuh a. An ti thei ngei dawn nia an hriat tawh lai chuan an hnung lamah chuan tuipui sakawlh kha a lo lang thut mai a. Josie te chu a au va, Ka thinrim lutuk hma hian tunah khan tawp nghal rawh u, a ti a. Josie leh Peter chuan hlau hle mahse tui chu an la hleuh zel tho va, mahse tuipui sakawlh chuan a thil tih theihna hmangin an pahnih chuan a hreng bet leh ta tlat mai a. Peter na tuar hmel a hmuh chuan Josie chuan a nu leh pa upa tawh tak te chu a hre chhuak a, chutiang buaina a a hnuk lut ta mai chu pawi a tiin a inthiam lo em em mai a, chumi lai chuan Tifuh inti takin tuipui ram sakawlh chu a lo nui huah huah a. Josie leh Peter chu a zuk en a, infiam nana hman a tum ta a. An pahnih chuan tuipui kamah chuan a theh chhuak a, ruahmanna a siam ta a. Heng mi pahnih te hi chawthlenga sangha ang mai an ni tawh tho va. Reilote chhung chu intihhlim nan kan hmang teh ang, a ti a. Josie te hnenah chuan, Vawiin chu inchungah that ka chhuah ang a, in zinga pakhat zawk hi ka chhuah dawn cheu a ni. Uluk taka ngaihtuahin lo sawi dun ula, pakhat zawk erawh chu ka rualin tuipuiah ka hruai kir leh ang a, a dam chhungin ni eng a hmu leh tawh ngai dawn lo a ni. Chumi atan chuan han bei teh ule, ennawm hmuhnawm tak thlir ka duh dawn a nia, a ti a. Amah erawh chu a beisei ang chuan thil chu a kal ta miah lo mai a. Peter tan chuan Josie chu a lo ding chhuak vat a. Tuipui sakawlh hnenah chuan chutiang a tih kher chu a ngai lo vang. I rualin Lal inah chuan ka lo kir leh zawk ange. Ka pi hi chhuah zalen zawk ang che. A upat tawh em avang hian harsatna dang chu a tuar zel thei tawh lovang, a ti ta a. A beisei loh taka thil a kal avang chuan tuipui sakawlh chu a lungawi lo hle a. Engati nge he nula mahni hmachhial tak hian hetiang hian a tih theih zawk? He thil hi chu a nuihzatthlak miah lo mai, tiin a ngaihtuah a. Chumi lai chuan Josie chuan Peter hnenah chuan a tana thil tihsak turin a lo ngen mek a, Kei hi chu fanu tha tak ka ni lo a ni. I kir leh hunah chuan khawngaih takin ka nu leh pa te hmu turin kal la, he thi hi min lo peksak dawn nia, an thil pek hi ka phu lo a ni, tiin a hrilh a. Amah erawh chu Josie-in thi a ken kan ve leh chuan mak deuh maiin a eng tle sep sep a, Peter chu a ngel thil ti thei takah a lo chang ta mai a. Chu chuan Josie-i leh tuipui sakawlh chu a chhawng nasa hle a ni. Angel chuan Josie hnenah chuan, Josie, mak i ti viau a ni tiraw? He lungṭhi hi i pa hnena ka pek a nih hi. Helai hmun ka kal tlang lai hian i pa tawngtai lai ka hmu a, i piancham thil pek atan thil pek tur che tha tak a neih theih nan i pa chu a tawngtai asin. I pa in a hmangaih zia che ka hriat khan ka rilru a hneh em em a, chuvangin he lungthi hi a hmuh theih turin ka dah ta a. Thil tha lo laka nangmah venghim turin ka siam bawk a ni. Tichuan, chutianga ka tih hnu chuan tuipui ka mah bawk khan he thi hi ka hmu leh ta a. Dinhmun hlauhawmah i ding tih ka hre nghal a, i pa fel zia ka ngaihtuahin i tan hun tha pek leh che ka duh ta a. Tuipui lal inah khan lo kalin Peter angin lem ka rawn chang ta a ni. Tunah chuan i hlawhtlin tir ta e. Reilote chhunga i inthlak nasat zia ka hmuh hian mak ka ti hle a ni. Mahni hmasial tak ni thin kha mi tha tak i lo ni ta a nih hi i haw ang a, he thi pawh hi i ta a ni reng tawh ang tiin a hrilh ta a ni. Chumi lai chuan tuipui ram sakawlh chu an bulah chuan a lo la ding ve reng a, awlsam taka a mi hmansa te chhuah tir mai chu a tum lo hle a. Angel hnenah chuan, Ka la awm ve reng tih hi theihnghilh miah chuang che. He thilah hian lo inrawlh ve lo la a tha zawk ang. Josie hi kumkhuain Ka ta a ni reng tawh dawn a ni. Tunah hian kalsan nghal rawh, a ti ta a. Angel chuan, Duh lo ta ila, engtin nge niang? a lo ti a. Tuipui sakawlh chuan, A nih chuan, i thi anga a ni mai alawm, a lo ti ve leh a. Tichuan, ramsakawlh leh angel chu an inbei tan ta a. An pahnih chuan an inhneh tawk hle a. Tumah chak zawk bik pawh an awm lo va. Josi chuan an inbei lai chu hlauthawng tak chungin a lo thlir reng a. Angel chuan na a tuar ang tih a hlau hle a. Puih dan tur kawng dang a hriat si loh avangin a thi chu humin a tawngtai ta ngawt mai a. Magic thi duh tak, khawngaih takin angel hi ka puih theih nan thil tih theihna min pe rawh, a ti a. Mit khap kar lekah chuan thi chu a eng ta pup mai a. Magic eng thil tih theihna chak tak chuan tuipui ramsakawlh chu a hip a, a char bet ta tlat mai a ni. Chutiang chuan Josie chuan angel chu a chhan him ve ta a. Angel chuan Josie hnenah chuan, Josie, I ti tha hle mai. I huaisenna leh i rilru thatna hian magic thi kha a ti che a, ramsakawlh kha thil ti thei lovin a siam ta a ni. Tunah chuan i nu leh pa te hnenah i haw thei tawh ang, a ti a. Josie chuan Angel hnenah chuan lawmthu a hrilh hnuin a mang tha a. An in lam panin a haw ve ta a. A nu leh pa ten Josie-i an lo hmuh chuan an lawm em em a. Hlim takin an lo kuah nghal chuk chuk a. Josie chuan a nu leh pa te hnenah chuan ngaihdam a dil ta a. Ka nu, ka pa, lungngai taka ka siam cheu avangin pawi ka ti tak zet a ni. Thil engkim avang hian min ngaidam hram rawh u, a ti a. Inchhir takin a tap ta zawih zawih mai a. A pa chuan, Bawihte, a pawi reng reng lo va nia, kan ngaidam sa reng che alawm. I lo haw leh avang hian i nu nen hian kan lawm tak zet asin, a lo ti a. Chuta tang chuan Josie chu a lo danglam ta hle a, a hma a sial tawh ngai reng reng lo va. A nu leh pa te chu a hmangaihin a ngaihsak em em tawh a, an rilru a tihnat sak leh tawh ngai miah lo a ni.